lalpa hi atha ani ziak tu sang te Ronald hebrai bung som chang som pasari le som pariat an sual te le an bo chiat na te ka hereng to lowang atisia ti chuan chu tiang te ngai dam na apianga chuan sual tan thil hlan aom to lo ani pathian laka mi sual le melma loni to thin maila afapa kan sual tlan tu zara chuan inrem na ron siamin Krista a chuan mi fela ruat sual nei to lo kan lo ni mai to hi aro puyani keima ni in fel na reng kan nei to si lo bo chetu le sual boy kan lo ni vek to sia pathian chuan min mangai em awangin ama nena kanin rema chatuan nun kan nei le na turin sual nei reng lo chu kan sual te ama belin alo thi pui to ani sia khovel mi te chuan kan sual na le sul nu te min chui sak fo thin ma se pathian chuan afa pathi na mangin kan sual te ron chingral vekin thole Krista nun thar chu kan nuna min ron ruat sak ta jok sia chumia zara chuan ngai dam na kan chang mai nilovin kan sual na te chu min thei ngil sak vek to a sual la tingai reng lo ang main Krista chuan min mu to jok ani ama ring tu apiang te chu ma ni po in tlan chuak theilo thi mabak mai kan lo ni thin pathian mangai na hi aro puin a luani chu wang chuan kan fel na Krista rin tur min pek hi ringila adu dan le ruam man na ange ya omin anena cheng ve thei turin Krista a thil tha ti ining lowang u he khovel hian limna tak tak min pe thei lo ti chu kan riat vek hi Krista a omin engpo lo thleng se thiam changa kan lo om reng thei nan rin na ilo om tlatang u sual awanga kan lo tor to zong le kan tor mek lak atanga min chan chuak thei hi kan lalpa Isu Krista chau hi ani ama a kan om chuan thlamuan na fam kim chu kan lo chang thin ani si a he khovel thil te a nom na le lim na zong to lo hian thlamuan na tak min pe thei tu Krista a hian omin hun lo la om tura po chatuan nun na chang ve turin chhel takin rin na chuan i thok zel zokang u kan chan dam na ni chu a nai to sia akianga kan chen ve thei nan khongaya min chan dam tu tan hian inung to zokang u sualtan thil hlan angai to lo Krista in hlan na chuan mi zong kan lo thiang hlim to sia ama ring tu apiang te chu thiam changa ruat kan lo ni mai to zok ani Krista chu a thiang hlimin soisel bo ani sia ama ring tuwa chuan pathian chuan sual na amu to lovin ama chuan nun thar kan lo nei to ani hei hi khovel mi te chuan an hre thiam thin lo ke ni ero chuan tharau zara kan lo refia to ani hi nget taka dingin ti chet rual lovin Krista a i omang u chuti chuan nun na lalu khum chu kan chang nge yang rom bung riat chang som thum pathum le thum li pathian mi than te chu tuin nge hek ang thiam chan tir tu kha pathian ani si a tuin nge thiam lo chan tirang thia kha
Krista Isua chu ani si a ani thole ta zoka pathian ding lama oma min soi saktu boka kha ani lalpan malsom chewro se